Chibai leh vek ule, Pu Rozama Vanhne, kawmna hun tha tak mai kan nei leh ta e. Aw Pu Zam, chibai le. Aw, chibai le. E, inkawmna hun tha tak tak min pe thin a, ka lawm hle mai a, tun tuma kan hriat chak chu i pa hi pasal tha tak niin an sawi a, inkhua te a hre chiang te hian kha kha chanchin ngah turah khan an ngai tawp a. Pasal tha a fate ho tu leh fate ho pawhin an chhun hle tih te hi an sawi thin a. Khami a i pa chanchin ang chi te kha hriat chak awm deuh deuh te kha awm tur a kan ngai a, khang te kha min hrilh theih la kan han ti deuh a ni. A kim chang tak chuan mahni chanchin ang chuan kan sawi thei lo va, engemaw zat chu sawi thei te chu kan nei ang chu a. Aw aw chung te pawh chu ngaihthlak a chak awm alawm. Umm tikhan kan tan nghal mai dawn a niang. E pawi lo aw. Umm nia kan sawi leh nghal par par mai nge. Umm. Aw a ka pa hi Lunglei bul zo tlang khua hi an nia. Umm. Unau panga an nia. Unau panga an nia chutah chuan ka pa hian unau zinga upa ber a nia. Aw. Changkhat changkhat zakua pakhat a piang a nia mahni. Tichuan kum kum 18 a nih hian eh mission hnuaiah hian zirtirtu hnathawk turin an ko ve ta. Aw. Tichuan hmahmuamah hian a zuk kal a. Mahmuama zuk kal hi zirtirtu hna chu thawk ta nghal a, tichuan kum 22 a nih hian nupui a nei a. Chumi nupui a neih hnu chuan amah khan silai te kha a neih leh lo vang khan mi silai te hawiin dar thum ban hian a dai vak thin a. Tin, hmanlai chuan tunlai ang deuh hianin Sikul hi an kal rei lem lo a, zirtir te kha nei tlem deuh niang chu ka ti mai a. Tichuan, sikul dan, sikul banah chuan he dar 12 te, dar khatah te khatiang ang khan ban hun bih hi chawhnu lamah hian an nei vak lo ni awm tak a ni. An ban hnu hianin Mahmuam ram te khu chu a fang zau hman riau zel a. Tichuan, Mahmuam, Mahmuam ramah te chuanin aa sanghal pawh 20 dawn lai chu a kap hman awm e. Tichuanin Mahmuam atangin heta an rawn transfer a Sirtea, Sirtea an awm laiin aa kum tam an awm lo a, kum nga an awm chhung khan aa sa chu Eh, a zat kha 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 a sawi lo va, sa chu a kap leh nual mai bawk a. Tin, sirte atangin Laisaw-ralah an rawn sawn chho leh a. Laisaw-rala an awm lai chuan ah an lo kha hnai bawk a, an khaw bul lawk lawkah khan lo awm a. Hmeithai nu lohah hian nghal chang a chhuak thin a, chu chu A, ka hun hmasa berah ka zuk en ange tia a zuk kal a, a lo chhuak ngei mai a, amah pawh kha a lo la awm a, chu chu zuk kap a, a sikul naupang te nen an zuk chan ho ta, a then chu kal rei thei lo, a ramhnuai a la rap ngai lo mi naupang te te tak tak khan nia. A khua deuh thaw khan an chan ni awm tak a ni. Tichuan a han kal thla kha kalkawngah chuan sarual in bul lawk siah khan lo a chhuah tum leh ni awm tak kha a awm bawk a, chu chu naupang te nen an nih tawh hnu an chiau thlak nuai nuai karah khan a kap a, chungte chu an chan leh nghal a. Tichuan, an chan zawh chuan Khathian chan takah kha chuan sikul pawh kha kai hlei thei lovin a khawtlang khan an buai ta kha a ni mai a. Chutichuan aa hei sa engemaw zat a phet hluk tawh hnu khan ani pawh kha thang chhuah lo va, ka pa kha boral a nia. Aa ka pu Ka pu Selu chuanin thang chu ka chhuah thei a, mahse mahni kah lu lo chuan ka chhuah duh si lo a ti kha tia kan hriatah chuan. Mahse tikhanin sorkar hlawh deng hnathawk te an nia, khulai lai saw ral vel lah te chuanin ka nu hi Mamhmuam nula a sam tha ber a sawi a nia. Khatia Chakma in ka pi i sam zial kha phelh la Senga kan peng che te hian ti thin a. Khatia an tih kha a han phelh a, a phelh naah khan a phelh a phelh manah khan Senga an pe ta. Chuan a zial a phelh lam ai chuan a zial lam a huphurh awm zawk a, a zial pawh kha amah ringawt chuan zial thei lo a. A sam bu a tam bawk si a, sei bawk si a, leiah hian ah tawng chen aia sei mah hi a la hnu ka nia. Lalsangzuali sam kha an sawi danah khan tluk lo deuh chuan ka hria a, tikhanin Lalsangzuali sam tluk lo sam bu tam si a ni sia, kha kha ah an han zial leh ta. Amah ringawt phei chuan ka sawi ang khan a zial hlei thei lo a, a zial tur khan ah naupang tur tur te emaw a pun khawm thin a. Chuvang chu khang lai hun khanin ka pa pawh hi misawn hnuai khan cheng nga chiah hlawh a, khatiang anga zu thawk kha nia khatiang han innei hnua sir te atang khan Lungsenah khuan ih Lungsenah khuan an transfer phei leh a, Lungsenah khuan ah kan unau zinga hmeichhe upa ber a an fa palina kha a boral a, khami a boral hnu khan Laisoralah bawk an sawn phei leh a. Tichuanin Laisoral ah an sawn thei hnu khan Laisoral ah khan kum sawm dawn an awm a, chung in hmun vel te pawh chu ka zu fang thuak thuak kei pawn ka nu leh ka pa a lo chetna ram tein kan zu fang a, amaherawh chu ah khati ang khan hmun thu tak ang khan a lang tawh lem lo a, a mihring an tlem tawh bawk si a, tichuanin An han transfer an transfer leh Thuampuiah kan piah Thuampuiah hian tah chuanin ka pa chu ih Thuampuiah chuan a pension ta. A pension hnu chuan ih Vanhneah an lo an phei ta. Vanhneah an phei phei kha sawmnga sawmnga kum vel khan Vanhneah an phei a. Keini hi Li sarih piang kan nia. Chutiang naupang ber kha nga hniah a piang a, khat sawm nga ah piang a. Chumi lai chuan Zalen Pu Lalmawia'n Unit sawi chhiat tum mahse tih tih hla kha an tuipui lai kha nia. Zalen Union kha an pawr em em mai a, tikhan a khatian pension takah si chuan ani pawh khan eng emaw chen kha khel ta. Chumi a khelh hnu chuan khatian lo khelh hlawhtlin takah kha chuan ka pa kha eh C C District Council ah khan an la lut ve ta, a dil pawh dil lo khan khatia District Council a an han la lut kha ah bial bial 12 CA hnathawk tur khan a han awm ta kha nia awm khan ani chu daihvah lam hi a talent a nia khawthlang a awmna bial zawng zawng bial 12 chhung kha a vawng ta. Kha chung laiah te chuan a kalna apiangah hian a kap hi ni ringawt. Hmasa chu amaherawh chu a thil tawn mak lam erawh hi chu a kan hnenah hian a sawi lem lo a, tawn chu tawn chu ka ring a. Sa za chuang fe kap a ni ve tho a, sa kap mi tan chuan thil tawn mak han sawi tur hi chu an neih ka ring a, mahse ka pa kha thil sawi mai mai lo chi deuh a nia. Ka hnenah hian a naupang ber ka nia. A tih dan tur te min hrilh a, sain lo kap ve nih pawhin thian thian te zingah te hian an uang ngai lo a, Kan kahna mumang kan neih pawhin kan mumang hi kan sawi ngai lo tih hi mi kha a fuihna kha a nia. Khatia min fuih si ka chuan kei pawh hian tun hma khan eng nge sai kah dawn hianin ih thil tawn te i nei em min ti thin a, ka pa thusawi hi ka hre reng a. Ka kah than lai khan a mang chu tel ka nei pawh ka hre lo tih hian ka chang a ni mai a. Chu chu ka pa pawh kha tikhan sawmi vawikhat chu kei pawn ka zui ve a, Chertlang leh Kawl ho inkarah sawn thlasik lai buh seng dawn hi ni tawh sia vawt sia rizai te kan keng ruk saiah khan kan beng khat tlat a, a karah pawh zen luh hlei thei lo khan a mawngah silai mu tha dah sia manager kan keng sia ka tia kawng thlang atang khan savawm a lo chho a, a hnai tawh si. Sava kahna chi kha kan thun si. Tikhan silai mu chu an zen ngar ngar a, zu phawrh hram a, ka pa ka kap mai nge kan tia kawng a rawn dak dawn tawh sia, tawng chen em pawh hian lu lan lohna kha ni tawh si lo a, kawng a rawn lang chiah kha i tawng i tawng a tlan hriat phah ta a nih kha tia a tlan thla kha a tlan thui lo a chu chuan a han ding uaih rawn tlan chho leh tur chiah kha mi rawn fiah tur kha nen chu ka ti mai a, chutah chuan a zuk kap a, irkhuarah tak hian a kap a, a bing vel thla chhawk mai a, chu chu keini kal zel tur leiman khawn kan nge sawtah khawlek thlengin Dengsurah te kan kal a, Kawlhawk pa kha lo va chan ula, ah hei ka fapa hian alu hawn a duh sia, alu kha min lo rep ro sak dawn e tia. Alu mai bakah khan a bawp khan lo rep a, e khai kan hawn thei lo ang, kel te beram te kan kai bawk sia, tul khat vawi khat ei tur kha min han fun sak ula tawk mai a tia. Khatia fun han haw kha Ka u te ho buh seng tur lo rawp em em khan a han ei a, savawm sa tui deuh mai kha lo nia. Tichuan kan haw lam chuan Buarpuiah sawn chumi savawm rep an hriat hma chuan Buarpuiah khan a hma khan Bullut Bullut leh Vahai leh Vahrit hei serep tlan kha kei khan panga paruk a man lai kha ka kap thla a, khang te nen khan kan hawn a khaw tinah kan ei a, khatia kan ei kha in kan thlen hmain ka ei ka ei sual tlat mai a, ka ei sual dan ka pum na leh eng emaw pawh a ni lo. A hmui hmer reng reng kha kan ei thei lo mai inthleng deuh thawiin nakinah chuan kan han haw in kan han thleng a, a engmah pawh kan hmeh chuang lo. Vawi leh khatah khan a mi ngei zawng zawng a reh thut mai a, kawng lakah khan ka pa khan khawthlen dawn tep hian sangha la kap leh a. Chung kan ei te chu tui hi kan ti em em khawp mai, kan zin chhung zawng khan sa tam nen kan ei thei si lo va, tikhanin khawthlang bial te kha panna te khan ka kal a, tunlai saral vel te leh khawi khawi emaw tikhan ka pa hnung hi a zuitu ber ka nia, naupang ber ka ni bawk a, tikhan ka pa hian mi hi hruai a hruai a, tikhan nakinah chuan Changkhat zakua 62 khanin ih tlabunga a transfer chu kal turin kan insiam chal kan kal a, khatia kan kal kha ah rambuai kha a la ni lo va. Kan han chhuk thla kang lai kha chuan motor te kha awm hek lo ke in kan kal a, khatia ke a kan kal kha ka pa kha a chak sia keini kan la te bawk sia kan tlan dawt dawt mai khung bel thei lungsen leh bel thei inkar vel hung laiah te khuan khami chhung khan Vahrit ram ar hi pahnih pathum hi a lo kap thla hman thin a. Khatia lo kap kha. Kan riahna piang ah kan ei a, hang lai te kha chu sava kha la tam bawk a, a awm viau reng a. Tlabung kan zuk thleng a, tlabungah khan ama hna kha chakma tawngin an zir ta. A tum bawk a, ka pa kha chu chakma tawng te a thiam rang lutuk. Heta tanga pakhat mah hre si lo kha. Khatiang ang khan aah Kan manager kha hmang thiam bawk a, tuipui ral a zawng awm pawh kha duh duh kha va kap thla thei thin a kha nia. Amaherawh chu a sa ei loh tlat avangin zawng kah lam kha chu a tho teh chiam lo a. Keini kha kan lawm a tla thung a, a silai te kha ka khawih a phal si lo, ka la teh deuh kha kum a la tling bawk si lo a, khatia kan han chhuk thla kha inah ka han haw chho le a. Ka chhuk ka chhuk leh hma khan rambuaiin min nang ta ta ka zakua 66 khan ka pa chu te chu tlabung an awm a, keini vanhne kan awm a, khatia rambuaiin a min nan hnu khan tlabung kha kan awmpui hlei thei ta lo va, ka pa leh ka nau hi an awm a, tichuanin ka pa hian aah U Chawdinga khan ramhnuaia an mi huaisen hming thang ve deuh kha i hria anga, Chawdinga kha i hria maw? Kha khan ka pu pension hi dil mai teh a tia 1979 khanin ka pa khan pension kha voluntary khanin a dil ta. Kan nia dil kha an rawn phal sak a, lehlamah a mit te kha ka pa mit kha mak deuh ania, an en chuan khaw hmu hmel a pu lo, a pawl vek mai a ni. A mit naute te, a mit zawng zawng hi khatia a pawl kha zanah hian bati engah lehkha la chhiar zar zar thei. A fa mak ve. Mak deuh a ni. Ka pu, khati khan khuai la hmu emaw tih e, khai tarmit ka la mamawh lo a ti miah mai a. Khatia an ti kha mak hian ti em em. Chumi an tih hnu te pawh chuan tlabungah khan 76 70 tang khan a lo chho a, 69 pension kha khami a lo chho kha hetah kei 70 70 kumin nupui ka nei ve ta. Khadrang kha chuan ka pa khan silai chan a chang thei tawh si lo, ka u ten an chang daih tawh si ang. Khami ka u te pawh khan an kap zauh zauh a, mar chu ka u te hi saphet thlum miah lo te an awm a, khatiang ang khan an ram mi lo hrim hrim a, tichuanin ka pa hian tih dan tur te hrilh a, chain lo kap a nih pawhin a bawp a bawp hi kalpui kan neih chuan an pe a, chu chu hmanlai danah chuan an kalpui pa in a bawp a her an ti thin ngai nia, tin ah thian thian sabeng an tia chuan hma chuan a beng leh A khabe balna chung lampang a vun zawng khatiang ang kha nia a sa a sa kha kg khat emaw kg hnih emaw in thil tel anga chu chin pe thin dawn nia tia khatiang khan min hrilh dap a. Tichuan ka u te khan khami benchen khan an sakah te pawh kha an pe ve chho ta zel a. Kha kha hmanlai dan a lo nia heng laiah chuan tikhanin ka pa khan a hei i kan silai hi tumah i lo lei tir lo ula tih hian inkawl ang a, nakin a lo chhe ta nih pawhin khawilaia maw Bo lo tur hmuh theih reng tur a in lo dah dawn nia tia tikhan eh sipai khan sipai etea silai an khawm khan manager a ni sia ulbun kha kal la nei lo a ulbun kan han. Nei ve hma hlek 78 kum khan ulhbun chu ka lei ve ta a. Khatia ka lei hnu khanin manager kha an khawkhawm khan mi an laksak daih a, tunah pawh sawn Aizawl ah a la awm a. Amaherawh chu a ball an paih a, magazine an paih a, ngul an kar kawi a, khatiang khan an vawt chhe deuh vek a. Kan khul duh ta rih lo a, a license pawh kan la nei a. Khatiang ang khanin kan silai te kan hmanrua te chu khatia min tih chhiat sak tak ah chuan silai nei lo khan kan awm a. Tichuanin ka pa khan ulhbun license kha zahnihin zahnih a lei tur kha lo hmu hlauh a, khang lai chuan a la tlawm bawk a. Khatia an lei kha kei kei a lawmah khan a tang a, keini vanhnehah kan awm tawh a, vanhne a tawm kha min ko chho a, lo chho teh a tia ka han chho kha hei silai license ka lei a, hei hi i neih hun hunah Silai, silai man tur hi han tuak la, i silai man tur tuak ngah hun hunah i lei dawn nia tia kan han tuak tang tang a, kan veng, kan veng lal lal hrima dawr kai khi ka thawn a, a rawn lei ta, Bharat Small Arm chi hi a rawn lei a, kha kha a lo a lo thlen khan ah Khawnge naupang ramriak hian hmuan chak dawn em mai tiin ka zuk keng liam a, chu chuanin saza rai puar ka zuk kap a, ka pa khan hetiang a nih chuanin he silai hi chuan saza saza kah saza rai puar kah chuan saza za hi an kap ngei ngei. Ai tam kha chu sawi thei lo, ai tlem ah chuan za ai tlem in kap lovang a tih tawp kha nia. Kha kha kei chuan ka hmang chho ta nia, ai ka van nei pui viau reng a. Ka chanchin kha chu ka sawi tawh a, mahse chumi ka hre zaka chu ka sawi nge sawi lo chu ka hre tawh lo a. Tikhanin ka pa kha Sakha zakua 93 khan a boral ta. Ka pa chanchin hi a A thil tawn mak ang sawi hi chu a nei lo kha tih ang ka ka pa hi chuan vawi khat mah a sawi chhuah ka hre lo a. Helai van nen a thlen hma te pawh hian a thil tawn mak pakhat chu ka nihching hian ka lo sawi kan a nia. A hun a rei tawh deuh a, sawi kan hi awl riau a. Kha kha a hla deuh a kan sawi leh lawk ange. Laisaw ral leh Sesawm inkarah khuan Ih ngaw ngawpui kha a ni sia veng inkar pawh reng ang chi kha a nia. Sahram hi a awm thin a, a hram ruai ruai mai nu ho pa ho pawh inkar pawh ngam a lawi khan a awm lo a. Chumi tum chuan Ka pu va kal teh an ti an tir a, a va kal khan ah ani pawh khan nuam chu ti chiah lo nia an hram danah khan khatia a a hram kha a veh ta a lo ding dum run mai eng nge ni ang aw ka kap mai dawn mah ni aw tia mahse han pawh thei thei bik si lo a pahnih an ni bawk sia. Kha kha a han kap a, a var ruak mai a, a che miah bawk si lo a, a han thleng chho chu telpui nu telpui hur a lo nia ti. Chung te chu a hmanlai chuan telpui hram te hi a hmanraw tlem chuan a nana chu tlan dawr dawr hlawm mai a, inhriat pawn a telpui chu a a tawpah hian a ri leh buk thin a, chu chu inhriat chuan telpui hram a ni tih inhre zel ang a ti a. Khatiang te kha mi kha hrilh thin a, chu chu a tun hnu pawh hian ka pa thil sawi kha ka bengvar pui khawp mai a, amaherawh chu a a lehlamah chuan mahni han ka inpuan tawh ang khan zu hmun sam hmun a cheng te kan lo nia. A han uan deuh hrik tlang te pawh hi a nei ve thei khawp mai. Nia lehlamah khaw khaw khat chhunga a a ber anga han lan hi chuan chapo a lo awl riau a. Kan hriat ve hma hian. Ram chu pal nasa a ni tih chu ka hria. Sai te pawh kap a, eng eng emaw kan hriat bak savawm te pawh savawm te pawh Laisawra lawm lai te chuanin ka sawi kan thu a nih chu a rei tawh a, a inzawt khan sawi a har tawh a. Savawm a kap a, chung a kah te pawh chu Kai chi mena awm lai kha a ni a ti. Chu chu kan chhui a. Hrui buk ah lo awm a, lo en lo lo kap reng reng chu tih kha thianpa khan a lo kap a, khami a thianpa in a kap kha ani ani khan kap hman tawh hek lo, hrui pawn ah khan an inbei ta, hrui pawn atang khan a rawn man kha a ni sia, kha kha ka pa pawh ah. A nghawng helai zawng zawng hi savawm sehna pan ser khan a awm riak ruak hlawm a, kha kha Taichi mena chu ni lo se ka thi ang, ka thi lohna hi hriau tiat a nia ti hial nghe nghe a, a hrawkhrui chah lohna kha, kha kha Taichi mena khan a ti dam a, chung te pawh chu a hma daih sawi khi kha nia, ah. Ka hriat reng si, hriat tak loh a hnu ka hriat leh si te. A nia vain kan sawi kaw kal ta deuh nuai a nih chu. Chu chu ka pa chanchin ka han sawi ah chuan ah ka hriat chin chu a ni mai.